Ole ama sign channel hi ila subscribe ni chuan khonga im mi lo subscribe sak don nia ole tun tuma hian kam mi so zai tiam te an che swal na te kha viral ta ho kha I ni ja thlak de ho kha kan en ho don nia ole ma saberin hei video pakhati en le photang o ole tuna video kan en zo chi kha aming te chu soi lo mai la in lo she ve tho tura ngai la chuan aron tlan phei lai de kha khongai thlak ang reng khop maya mu thiang lo mu sapui mu te mel te hi ron puwa khongai thlak ang reng khop me chuan duty ho khan an te tu chuan shenge ya chuan hei afakom le na em chu sei le chu hila khatia lamang gan che zo kha music ala top lo wa ti khan ron chun som ngal thei te hi afakom ka tia chuan hemi zuwa video thi en le phot tiang o Zialo khop mai mi zai lai te hi lo po thlak ringot tum te chu zialo khop maya duty ho thleng man lo se chuan anwaya azai to sok mai the ni ma se vani thlak tak mai duty ho kha anwa thleng mana anin chu ti han tu nge pot chak chak ti han anin pot vani thlak takin duty lam khan an ni sok ta mi pui lam kha zialo the khop maya ma se boruak ti nuam tu reng ani kha pot an chi bai doni mutia an lo thlak tum nu te chu chi lo kho maya ching tam to loi la tha in ga sia tu na chuan next video le tlan chia san dai mai zai thiam po ni la mi bula thut don te chuan dil ma sak tur nia pui khop mai hei chu an ni po hi an zam ve deuh nianga ba ka midang in thlak pui tura an pan hlui la ya lo tlan chia san na te hi kan thei a fa kom khop mai chuan zai thiam ni wanga mi bula ba thut ri te po hi chi lo khop in ka sia mi bula kan thut don poin kalau thu thei ngem ti te hi zo ma sak tur ro chuan han mu nam ve shim shima next video lama chuan hei ai mu nam zo ki kan ron ti chuak don nia